Chibai le ve kule tunchuma kanin ho tur chu crime mystery movie Wind River kan thlir ho don ani he movie hi thil thleng tak tak be chana siamani a movie bultana chuan meiche pakhat hi vurka ra kelong atlanin trap zoi zoi chung chuan atlo a chingnia pakhat hi sapel tu pakhat kori chuan kaplumin chuminu chuan anupui lui wilma te na kala afapa chu Indian Reserve shwai wadila ulma chuan lo phalin ma se mit mua omti reng tu le veng reng turina ti a KC le kori kaldon chuan kori le wilma in kara borak rit tak om chu chia the ome wilma chuan khopui danga na interview tura akaldon thole na chu muni chuan Jacksona KC school kalman le engkema to don to wangin anfa pa enkol na chungchang an soi thata ngai tur thoshila kori chuan engkim a that bek tur tho lo thillet ve ni KC pu chuan Korea chu vurzinga ram sanyak chu muin baching fel turin ati a Kori chuan snowmobile chuan ram hnuai lampanin ram sanyak chu chuizuya ram sa aya mishing kinyak le thisen ba muin silai chuan mishing taksa lo om chotina mase vurkara chuan meiche pakhat ruang chu ba mutani chunu chu atira lo lang meichia khani a local sheriff office chu bevatin chanpuina wadila vurchuna satakaron sur belein local sheriff benachu Kori chuan ruang omna hmuna hniak te boma kalle chu dila mase bena chuan lo phal loin FBI te phalna lak photanga I thua shila Kori chuan chu meichia chu amel shat nateli ni thua shila anin biak lai mek chuan FBI lamponon thleng ve a FBI lamatanga local meichia chu Jane Banner ni in Jane chuan ruang omna hmuna kalwat chu du'a mase ben le Kori chuan ruang omna thlen main khovotin a me hlum mai tur tho shilin KC pu chuan Jane chu korhak tura pe a atunu korani wangin pikir le ngei turin angena Korea fanu chu korchi achi ha a thalak chu lo langin Korean afanu korje ni ha a mu chuan ading deuh chot mai Korea Jane le bente chu ruang omna lampan chuan kalin Jane chuan ruang chon endik zungzunga tual tha na nge ni thu soin Korea chuan neteli chu atluk ma zunga atan charchar rin thuwa chila Jane chuan Korea chu an keisa assistant atang tole chanpui turina soma chumi tlaya chuan Korea chuan afapa KC bula neteli thi dan chungchang chu shilfia KC chuan a unau no Emily po chutiang ang thawa thi chu ni MT zotin Korea chuan khovotin a me hlum ve ve thuwa chila atu kaloni chuan Jane chuan coroner va muin coroner chuan neteli chu voi tam tak pong swalani baka soi sakshapani tholo shila coroner chuan an case chu twal thana nga apom do lowang chuan Jane ne in how dewa twal thana case ani lo chuan Jane chuan FBI team te poina adon theilo don baka amale local Indian police te nen chawa an chin felanga I don wangani Jane le ben chuan nula thita te chung chu watloin apa Martin chu zonan wa zota Jane omdana wang chuan a chung te chu an lo thinjim hle a zana le khonga ina nei mia lawin aron mua an ngaya Kori chuan kongkarun kikin Martin chuan awahona ataptani anpani chuan engtinge Korean afanu theina machonti te soidonin Korea chuan Martin chu theito panhemin afanu shia ringna te thenghila dolo ni chuan anator chu machon torin lo shila Martin chuan damreng tora achau to thole afa pala achan to tho shila Martin chuan afapa chu drugs addict ani thole afanu theina in rol nge rin tho Korea chu shila Korea chuan afanu tha saktu azong chhuakani phot chuan aka ngal tur tho Martin chuan a shilani Jane Kori le ben chuan Natalie unaupa edik chu watloin Jane le benin kongkan kiklai chuan Kori chuan mundanga lo en kwala mi pakhatin kongkarun hongin arui hle tia sha the pepper sprayer ron ka bakin kongkan nung lamatanga tan chhuatuma Kori chuan swadura lo watloin ni khoshelovina siama Jane chuan khomu thathei lo chung chuan in chung chu lutin mi pakhatin ron kapa Jane chuan kablet veina ka phlum ta ni Natalie unau pa chip chuan a unau nu thi ti chu lo sheve chawa Kori chuan Jane chu experience nei lo zia shilin athuron la azui turina ti a Natalie ruang an mu na lampana snowmobile kalna no ma muin no chuan chuya
chuta chuan ruang saruak vek a om khong vek to an va hmu le ta ni an mi va hmu te Korean bia kan tum chuan Jane chuan kota thutling ani don lo wangin a lo do lawa Kori chuan chip chu ava beta thawa chip chuan Indian mi ni lo wang chuan chulai mun chu angai hlut emem lo tho lo shila chip chuan netili bial pa upavelam to tuyal theilei chuan a munaga ta atran thu chu Kori chu shila Kori pon anupui hlui ilma vatloin afanoi mili chungchang ne na in zom lo tho shila wilma chuan kongkhar lo khar khum maka Jane chuan Kori chu ba muin burkara ruangan char chu meta tuyal theilei chuan a munaga ta ni tho va shila Kori chuan lenglu tura somin afanu Emily chungchang chu shilta ni wilma nen zanria ei tura chwa sanin afapa ke si nen inan nga tira Emily chuan anule pa te om lo line party lo huai hota mi tam tak an mel shat ngai lo te po an lo tel ve ni ome atuka Kori chu netelin Emily bo thoron chila ranin koltuin Emily ruang chu anina tanga kilometer som thumal ha amutani chingnya ten ataksan lo enwal to bangin ataksa tanga shat bel thewak an nei lo ani ome ti chuan an ruang mo chu netili bial pa ni tho chipanhe na tanga asya chu shila atu kaloni chuan Kori Jane le ben te baka local police chen khatte chu toyal theilei chuana chuan an kalta a Emily chau chuan chulai muna thu nei na nei wang chuan ben chuan tranpui tu dang mamo belinen sia a Jane ten an tumra man pan lai mek chuan Kori chu sniper silai nen tlang lama akal thung Jane le police dang ten wa thlen chuan chulai omte chuan an security guard meta thi thon chat lo tho lo soin guards dang te chuan an maya hliaman tor no la wangin Jane chuan eng wange ti an zota guard chuan Jane le police dang te chu meta chen na lama shwain an bo rak chu ri thle ome Kori point chingni nu chuin an nu ber chu thina wa mu a ti chuan Jane te omna lama chuan a mitale ne ta zokani guard chuan netili chungchang an na soilan mi alo line an sha thon soilang pal te that mai guard sawin police ho an hwal be lai chuan an vai chuan silain anin tin tona Jane chuan an vai ya beng dai tum lai chuan Sheriff deputy chuan guard sawin in kana hun than zong ranga ngai thung mase deputy chuan asilai da thlain meta cabin lam chun pan le ta ni Kori chuan ben chu biak pon tuma mase chana dong theilo Jane chuan meta kongka chu kikin a roommate pi te chu lo mu hela netili thi zana khan le te taila netili chuan kongka kikin meta na lo hon saka hun nuam tak mang donin khopui lian zo ka inson chungchang an soidona met chuan nevia tranlaya Los Angeles khobul te takte a mun moizet meya Christmas amhan dan te shila khopui mi pui tam tak omna New York vela pem ai chuan chulai oma chak thote shila chutia hlim takan ti lai chuan meta thopui te chu rui tak main aron thlenga chumizan chu khopuya anla cham done mo an te lo ni pit chuan rui tak chung chuan netili chu run ti buain midang chuan meta chu puipon lo tum lo met chuan pite chu khuma tanga pe thlain pit chuan meta chu run beizuya meta chuan lo soi sa shepin midang chuan pite chu anron chan ve ngala meta chu an soi sak shep baka neteli chu ni khoshelovin an siama neteli ron harle chuan pite chuan lo pong swal meka meta ron harle chuan a thopui te nen in swalin neteli chu kilongin atlan cheta a met po a thian te chuan an lo thatta ni tun huna le taila Jane chuan pita kongkhar chu kika Jainin cabina lo tumlai chuan Korea point ga thaulaka film khur turin benaron chilbe chia bena chuan Jane chu film khur tura shil don chia chuan kongka chunglama tang chuan Jane chunon kap ta ni in kap tonin bena po ka phoni a Jane chuan midang te chu lo kapin pit chuan automatic rifle mangin aron kap ta chia mai police ho zong chu leya an toveka gat so chuan police la dam ho chu an kap hlum ta mi mai Jane silai mu thak tum chu chu sakin ka tum lai mek chuan Kori chuan a sniper silai chuan a o marun ka veta Jane chuan mun him lampanin Kori chuan pit ti lo gats dang ti churon ka phlum ta veka pit chu tuk ber tanga tlan chua tum lai chu Jane chuan a kap mana maseram noi lampan chuan atlan cheta ni Kori chuan Jane liam chu en sakin aves hak chuan lo chan him baka ataksa liam na lutuk atwar lo ti chilin Jane chuan pit zong hal tura Kori chu ti in Kori chuan a hruai le tarin lo tho lo shila Jane chuan kal ngal turin ati a pit liam tuar chuan Korea thoma sha chuan a lo hlau hle a atluk pha hialani Kori chuan ti tloin ni khoshelovin siama pita lo harle chuan
a cabin atanga hlataka lo omin a phei khok chu kori chuan a lo hli sak veka pi chuan in soi film tum vya ma se kori chuan engki ma shil pho chuan chance dang a pek le tur tho shila pi chuan netili apong swal thole meta po soi saklum tho chu shil ta ni kori pona in tia mange in a phuar na chu phelin akal thei tur tho shila pi chu tlan chinghalin metar zawela tlan ti a chuan a tlowa thisina phu chuaka a thita ni netili thi angchia khan damdoina jeni po omin a tha chhowe zela kori chuan netili pa martina chu awatloa netili ruma chuan a fanole netili thalak lui awa mu a martina po pona thi na wanga a mai noi rangin a lo thuwa martina chuan in kim ban san me do to tho lo soya a phone ron ri a afapa chipa chuan kum khat don nuwa aron bevele tani martin le kori chungoi ringin an thudona film chu top tani khati zong kha he movie kan thlir tur chu ni e